Thubah hian Pi Ruattei Sihphir ami testimony kan ngaithla leh dawn a, a hma mi pawh kha ngaithlatuten in lo hlawkpui hle mai a, tun thuma mi pawhin lo hlawkpui leh ngei ka beisei a, tam thei ang ber kha lo share leh turin ngaithlatute kan ngen cheu a ni. Awle Pi Ruatte chibai le. Aw chibai le. Umm hun tha deuh mai min siam sak leh dawn a ka lawm tak zet a, tikhan kan sawi chho leh la, kar lakah inzawh ngai awm ni leh kan inzawt leh dawn nia aw. Umm Aw, ka dawn dan atangin sawi leh mawp mawp mai ang aw. Awle, awle. Tun tuma ka rawn sawi tur hi ka thinlungah chuan malsawmna ropui tiin a invuah thlep a nih chu maw? Sanghnih sawm khan Seventh Day Adventist Hospital a ka awm lai hian nikhat chu chhunah hian Bible chang Bible chhiar hi ka chak tlat mai nih chu maw? Chuan A chhiar chak lama chu ka chhiar peih loh lam thuthlung hlui lam kha a nia. Genesis bung 44 leh Deuteronomy bung 33 a Josefa chungchang thu a Lalpan malsawmna a lo pek thlak a leh kha kha Ephraim-a leh Manasseh te chanvo a rawn sawi kawpna kha a ni ta. Kha ti lai te kha ka zuk chhiar a, ka chhiar thui peih chuang lo a, ka mutthilh san leh mai a, chuan a Ah hian mak deuhin ih ka zan mu tur tawngtai kha ka tawngtai lai ti chhung hmawk khawp thil kha ka tawng leh anih chu maw. Tawngtai a mai ni chhing vek a ka awm lai kha thil hmuh hi ka nei leh anih chu. Mi pahnih hi an lo lang a, pakhat chu a nu nia ka a hma zawng hian ka hmaah hian a lo ding a, a kun deuh ngawrh a chuan a kut tin hi a sik neuh neuh a chuan Ani chu engmah sawi lo va, chuan pakhat dang leh chu mipa min hnung chhawn zawng hian a thu a, chuan khatia ka va en ringawt khan ka va hre tlang vek ang hian ka hria a, kum 35 leh 40 bawr vel tur hi Mizo mipa ni tih hi ka hria a, tichuan a sam hi a kir a, a dar hi a thleng thla siau a nih chu maw. Chu pa nih phung tur nih phung chu ti hian ka va hre ta a nih chu. Ih a beidawng em em a, tih tur leh tih loh tur pawh a hre lo a, kal leh chuan ngaihna pawh a hre lo va. Tichuan a lo thu tlat a ni tih hi ka va hre ta a ni. Tichuan mak deuh maiin chu pa chu Chhuna ka Bible chhiar kha a chan tur a ni tih hi va hrilh hriat hi ka ngai ringawt a nih chu maw? Tichuan zanah chuan ka muhil ta mai a, zingah chuan min awmpuitu ka nau chu hma tawkah ka kai tho a, damdawi inah awm dawn emaw ka tih vang khan hmuh ngei kha ka duh a ni. Chuan zingah mi zawng zawng an thawh hma khan restaurant canteen kawtah hian thu duaiin ka nghahpui a, chuan Khatih hun lai khan damdawi inah khan zingah ih canteen a rawn in ei tur te bakah exer la te hi kan chhuak huai huai thin a ni kan chhuak lo deuh vek thin a, a rawn chhuah ve mai kha ka ring a kan nghak reng a, mi zawng zawng an luh leh vek tawh hnu pawh khan kan hmu si lo va chuvang chuan hrilhhai deuh hian uatah chuan kan lut leh ringawt a ka hmu si lo va chuan. Kum khat chhung vel kha chu chu pa chu hmuh hi ka inbeisei thin a, mahse ka hmu ngai miah lo va. A nih phung leh a hnung lam chauh pawh kha hmui la maw ka hre chiang tawp a nih chu vawiin tawp mai hian ka la mitthla thei a ni chuti khawp chuan a chiang sia. Chuvang chuan ih ka zawng rilru thin a, hmuh hi a awm lo hrim hrim a, mahse kum khat te han liam tawh hnuah khan chuan Lalpa hi a tha em a. Chu ka thil hmuh chu eng nge nih va um zui thiam dan hi min rawn kawn sak ve dek dek a nih chu maw? Chuan a kum leh 11 khan July ni 16 hian Chanda 11 velah hian keimah kha ka harh phut mai nih chu maw? Ka harh phut ka tihna chhan chu ka muhil lo va, ih ka mu mai mai a, ka hriat loh hlan hian hrin khat ni ang aw, i unauah min siam ve rawh. Tunah leh chatuan thlengin ropuina ni la lukhum i khum hunah ka chhuan ve theih nan tih thu hi ka thinlung hian a lo sawi char char a nih chu. Ka harh phut khan Chu ka thil sawi a chu ka va hrethiam ta, ka va hret ta anih chu maw? Ngawt in ni. Ropuina nia Lallukhum i Ropuina nia Lallukhum i khum hunah ka chhuan ve theih nan ka tih kher le, ro tha ber chang turin a. Krista zara ro tha ber neitu turin a ropuina nia la lukhum i khum hunah ka chhuan ve theih nan ka han tih le ka tia ka hei ka harh phawt a ni chu maw. Ka thinlungah khan a bel hneh khawp a, tun thleng mai hian en lo hian ka la sawi par par thei hi ang vel khan hei. A fiah hle mai chu. A mak hi ka ti thei lutuk a. Tih anga tawn leh deuh tlat hi ka nei thin a nih chu maw? Chuan mak ka tih leh deuh chu chu thuh chuan kuah tih te, pawm tih te, fawp tih te hi a mil tlat mai nih chu. Chuan thupui phuah dawn ta ila tlang nem thil tih theihna hi a ni ngawih ngawih a nih chu mawle. Chu a thu a theih miah lo kha. A dangdai khawp a. Tangnem thil tih theihna hi a ni ngawih ngawih hian ka hria ni chu maw a thupui tur ang kha thupui dan pawn ta a ni la. Tichuan a ih a tukah chuan a pa hi khum atanga ka pen thlak ruai chiah khan pa hi ka ti vak eng nge tia Bible ah hian kuah tih te pawm tih te fawp tih te hi awm em kha ka ti ringawt a nih chu maw. Chuan a pa khan hla thawn khawm te leh thufing te a en rawh kha a ti leh mai a nih chu. Tichuan ih hla thlan khawm te ah khan kan en a, kuah tih te pawm tih te fawp tih te hi chu awi a tam lutuk a nih chu maw. Mahse a awmzia hi ka hre miah lo va. Kan chhiar nawn leh a, Tih a bung pumpui ah enge hla thlan khawm pumpui mai kha maw? A vawi hnihna ka han chhiar nawn leh pawh chuan a awmzia hi ka la hre lo le nih chu maw? Chuan kan insang mar leh te te a, a vawi thumna tan chuan ih ka ka han chhiar nawn leh nih chu maw? Chuan hla thlan khawm te bung hnih chang 14 ah khan aw ka thu va lung Ang rawh aw, han chhiar lawk mai ang aw hei chu aw. Awle awle. Aw ka thu va, lungpui keh kar a mi kham chhaw dawh a awm. I hmel min hmuh tir lai aw min hriat tir ta che, i aw a mawi a i hmel la nalh si. Tih lai ka zuk chhiar lai hian aw le a awm ta hei ka ka ti phut mai nih chu. Ephraim thu ro lungmawl hriat thiamna nei lo. Mikhual tena chak nan ei zawh sak a nih thu kha ka thinlungah khan a va mil ta nih chu maw? Aw le hei a awm ta ni ka ka ti a. Tichuan chuta tang chuan Genesis bung 44 leh Deuteronomy bung 33 thu kha thlarau danin eng nge sawi tum tih kha ka zir ve tan ta nih chu maw? Tichuan chumi ka zir mek lai chuan kan culture a kan pi leh pu tena ih an bawl hmun te Lalpa an lo biak ve na thin an inchhawmna ang vel kha ka zir teh bawk a nih chu maw. Chutah chuan mak deuh maiin ih nikhat chu aw keimah a lo tlan fiah dan a thu ka sawi hmain kan sawi zo vek phawt mai ang aw. Ka zun kawng tha lo hi a chhuak leh a, ka thu hlei thei lo a. Ka mu hlei thei bawk si lo nih chu ka tai hi a na bawk sia, zun a har sia, zun a chhuak reng ka zung hlei thei lo ang chi khan awm a nih chu. Chuan ih khumah hian foreign ri zai hian ka inkam a thu mu deuh si khan Bible hi ka chhiar a nih chu maw. Chuan Deuteronomy bung 32 chang 18 ka chhiar lai hian Chu an bawl hmun leh an inthawina thil chu ka va man fiah ta nih chu maw? Kan hmu lawk ang aw. A hringtu che lungpui ngaisang lo, a siamtu che Pathian i theihnghilh bawk tih lai ka zuk chhiar lai hian ka thinlungah hian kha an bawl hmun leh an inthawi thil hlan leh an tih dan zawng zawng kha a rawn tlang ta pup mai nih chu. Aw le, Lalpa heta hei awm ta ka ka ti leh pek a nih chu. Oi, ka taina te ka thu hlei thei lo, ka mu hlei thei lo khatia ka buai na zawng zawng kha chu keimah hriat thiamna lo kal chuan min theihnghilh tir ta vek a nih chu. Ka dam lo ve em em khan ka inhre sia, ka tho thut a ka theihnghilh a, sitting room ah ka kal thla, Lalpa ka lawm e aw hei Ka hmu zo vek tawh, bawl hmun e, pui thiam thiam hla zawng zawng kha ka hre tawh, heta hi awm reng a lo ka ti, ka lam bawk a ni chu tumah khan awm lo bawk a, kei ka lam bawk a kha ka vawi khat lam ve na nia, ka lam ve ngai lo a kei chu, tumah hmu lo khan ka lam chiam a. Chuta tang chuan Genesis leh Deuteronomy leh hla thlankhawm te leh kan pi leh pu te bawl hmun lo inzawm dan kha maw keimah ah khan um thiam theihna kha Lalpan min hawn ve ta dek dek a nih chu maw. Chuan Genesis bung 49 a Josefa chungchanga Lalpan malsawmna a pek a hi. Kan chhiar hmasa ang a. Chang 22 atangin Josefa hi peng rah duh tak a ni, tuikhur kianga peng rah duh tak chu. A peng leh chhawng te chuan lung bang a zam khuh a, thal kap ho chuan ani chu nasa takin an ti ri thei a, an kap a, an ti duh ta a. Nimahsela ani thal ngul chu khauh takin a awm reng a, a kut tha te chu Jakob-a mi chak a kut a, chuta tang chuan Biram vengtu Israel-a lungpui chu a lo awm a, a ti a ni. Tichuan, leh lawk 2010 khan Josefa hi Lal Isua Krista hlimthla kheltu ni tih hian ka dawng nawlh tawh anih chu maw? Chuan, Josefa chu Chronicles pakhat dabunga chang khat leh chang hnih kan chhiar chuan ih fatir nihna Lalpan a lo pe ve reng tih kha a lang anih chu maw? Juda chuan a unaute chu khup ta si a, amah chuan milian a lo chhuak a, fatir nihna erawh chu Josefa chan a ni ti tlat a. Chuvang chuan Josefa hi Lalpan fatir nihna a chan tir reng Israel hnam 12 te zingah khan tih kha ka hmu bawk a nih chu maw? Tichuan Josefa chanvo chu tihian a rawn sawi kha ka zuk hmu ta a nih chu maw? Heti lai Keimah a fiah dan pawh tha zel mai. Nia, Josefa hi peng rah duh tak, tuikhur kianga peng rah duh tak a ti a. Tichuan, tuikhur hi keimahah chuan Pathian thu Pathian thu tak luan khawmna tuikhur ang khan ka zuk hmu ta nih chu maw. Luang kianga thingphun a hun te rah thin tih te pawhin i ringtu a rawn sawi nih kha maw. Rah duh tak tih khan a rawn sawi ta. Chuan a peng leh chhawng ten lung bang a zam khuh a, thal kap ho chuan ani chu nasa takin an ti ve thei, an kap a an ti duh dah a, nimahsela ani thal ngul chu khauh takin a awm reng a tia tih duh dah leh tih ve theih thlarau leh tisa danah pawh a khatiang a tawk chung khan a thal ngul khauh taka ding reng a nih thu kha ka zuk hmu ta a ni. Chuta tang chuan e nimahsela ni thal ngul chu khauh takin a awm reng a, a kut tha te chu Jakob-a mi chak a kut a, chuta tang chuan Biram vengtu Israel-a lungpui chu a lo awm a, a tih ka zuk chhiar lai hian kei Biram vengtu tha ka ni tih Lal Isuan a sawi kha ka zuk hmu ta a ni. Tichuan, ehe, Josefa atang hian Biram vengtu Lal Isua Krista, Mantu tur te kan lo ni tih heta hi min lo hrilh reng alawm tiang khan ka thinlung chuan a zu man ta nih chu maw. Pa Pathian nangmah tanpui tura engkim ti thei a, chunglam van malsawmna te, hnuai lama bawk reng tui thuk tak malsawmna te, ih chunglam van malsawmna te a tih ah hian chuan keini chu ih Lalpan ram that deuh ah monsoon kai mi tah min dah a, ruah tui te hi kan dawng tha lutuk a, chu mai piah lamah dai te kan la dawng a maw. Malsawmna kha khati zawng khan ka zuk hmu a, hnuai lama bawk reng tui thuk tak malsawmna te a tih ve leh thung a erawh hi chu i he leilung hausakna a ni maw tiin ka zu man ve thung a nih chu. Chuan hnute leh chhul malsawmna te nangmah malsawmtu tur nge tih chakin a awm a a tih a hi. Tihian keimah chuan a rawn tlan fiah ta a nih chu. Nu in nau a pai a, nu hrisel in chhul hrisel a nau a pai chuan nau piankim a hring thin a ni. Tichuan, nau piankim chu a lo hring chhuak a, hnute tui hrisel a rin chuan a than a tha em em mai a ni. Chuvang chuan, Lal Isua Krista Kraws thisen chhul a pai maw? Chumi kan nih a, Krista Kraws thisen ina a hrin chhuah chhul chhul malsawmna pek ang che ang Kraws thisen chhul a pai chumi a a hrin chhuah chu Pathian thu taka chawm a nih chuan a lo thang duang em em a, piansual leh pharchar nei miah lovin Pathian thu tak hi a lo man dawn a, duang takin a lo thang dawn a ni maw tih angin ka zuk man ta a nih chu maw? I pa malsawm sakna te hian mi thlahtute malsawm sakna te chu chatuan tlang tawp riat thlengin a khum ta zawk a ni, a ti a ni. Chuan chu Josefa thlah kal chho zel te malsawm sak malsawmna chu min thlahtute malsawm sakna aia chatuan tlang tawp riat thlenga khumtu tur a nihna zawk chu ti hian ka lo zuk hrethiam ta. Min thlahtute hnenah Lalpan eng malsawmna nge pek kan tih chuan. Sinai tlang dan a tak lo lang tur te hlim thlak khelhna in malsawmna a pe a ni. Tichuan keini chu chung hlim thla an lo khelh thin a famkimna Krista zawk min pe ta theuh mai nih chu maw? Tichuan kha hlim thla khelhna a tak lo lang tur te hlim thla khelhna kha kum khaw thuthlung tiin keimah chuan a in a in print fiah a nih chu maw? Tichuan Lal Isua Krista cross. Thisen chhunga lak kan nih hian chatuan thuthlung chu kan lo man ta tih ang khan ka va hre sia nih chu maw? Tiang ka zuk chhiar thiam ta a. Mi thlahtute malsawm sakna kum khaw thuthlung chu Lal Isua Krista Kraws thisen thil tih theihna vuan tura min dah chuan chu hlimthla khelhna chu a tak Krista nena inpawm chilhtute tan chuan Chu malsawmna chu chatuan tlang tawp rek thlengin a khum ta zawk a ni tiang khan ka zu man ta a ni. Chungte chu Josefa lu a awm ang a, a unaute hnena ta tih hran a awm a chhipah chuan a awm ang a ti a ni. Tichuan, Deuteronomy bung 33 tlang 13 atang hian. Tin, Joseph ho chung thu-ah chuan, A ram chu Lalpa malsawmin awm rawh se, A ti a. Tin, Joseph ho chung thu ah chuan ram chu Lalpa malsawmin awm rawh se, a ti a. Josefa thlah Ephraim-a leh Manasseh te hnenah khan Lalpan khawvel leili ah mipui nasa tak ni tura lo pung turin Genesis bung 48 chang 60 ah khan a rawn sawi a ni kha maw? Khawvel leili a ram a tih chu khawvel leili heta Genesis a malsawmna an lo dawn tawh kha a rawn sawi a ni tih ang khan ka zu man ta a nih chu. Tichuan, Pu Ralthanga'n Ralthanga sai lovin Luz Israel tih a ziah phek 23 naah hian ti hian a rawn sawi a. Kum 1944 AD khan khawvel ram ropui ber USA rama California State-a World Zionist Organization te chuan khawvel khawi lai ramah pawh Israel hnam bo Ephraim leh Manasseh thlah te awmna apianga tla ngei ngei turin program bul balloon an kap chhuak a. Balloon pakhat chu Juda Israel ram khawpui pakhat Haifa bula tla a, balloon pakhat leh chu Mizorama Thangpui lian khawdaiah a tla a, Tlangpui lian khawdaiah a tla a, pakhat leh chu Mizorama Serchhip khawdaiah a tla a, chu balloon chu Pu Taiduma leh Pu Rangkhuma ten an chhar a, inah an hawn a. A awmzia an hriat loh avangin Aizawl Bawrhsap hnenah an keng thla ta a. Bawrhsap chuan balloon chhunga thu inziak zawng zawng chu a chhiar a, Bawrhsap chuan a bedroom chhungah a dah a. Pu Taiduma leh Pu Rangkhuma hnenah chuan cheng sarih ve ve a pe a, chi bag a pe ve ve bawk a, an hawng ta a ni tih hian a ziak ta a ni. He thu ka ziah ka zuk chhiar pawh chuan he an ni chuan 1944 ah Ephraim leh Manasseh te awmna ram an zawng a, chuti nih si chuan Ephraim leh Manasseh te awmna ram an zawn a programme balloon an kah chhuah hian Khawvel laili an zawng tih na ni maw tih khan ka zu man ta nih chu. Tichuan, keimah nunah chuan Ephraim-a leh Manasseh te tana Lalpa in ram a lo dah chu tuna kan chen takna Zo hnahthlak te huang chhung hi a ni tih hian ka thinlung hian a zuk pawm chawt ringawt mai nih chu. Aw, a fiah hle mai. Aw tichuan nia an sawi ka han hriat zel na ah phei chuan he kan ram hi excluded area a nih an sawi ka han hriat chhoh zel ah phei khan chuan a chiang leh zual hian ka hria nih chu maw. Tichuan van thil hlu dai te in tui thuk tak hnuai lama tui te in a rawn ti leh a, tui thuk tak hnuai lama tui te chu sawi ngai lo hian a fiah rungin ka hria. Nia thil hlu te in a ti a. Lalpa Pathian chu ni leh phaw a nih thu kha Psalm ah khan min hrilh a nih kha maw? Psalm 84 tang 11 ah khan. Lalpan keimahni ah rah chhuah a lo tumna zawn zawk a kha ka zu hmu leh ta nih chu. A ten thil hlu a chhuah te in a ti leh a. Thla hi Lalpa hian khawvel pungpui mai hi tui leh khawmualah khan min then phawt a ni tiraw? Zentel leh Israel-ah maw? Tichuan, entu ropui zawk ni hi Israel te entirna ang khan keimah chuan a awm a. Entu ropui lo zawk thla hi Zentel te entirna ang khan keimah chuan a awm ta a ni maw? Tichuan, thla chen thil hlu a chhuah tein tiin a rawn sawi ta. Entu ropui lo zawk a entirna Zentel chuan eng thil hlu nge maw an lo chhuah le tih kha ti hian ka man leh a, Isaia bung 18 ah khan Chang khat atanga chang thumah hian a thla zap ri hum hum ram, Ethiopia rama luite ral a awm. Tuipuiah tui chungah luang lawngah te palai ho tirtu chu zualko chak tak te u hnam sang thlerh thlawrh mam tak hnenah an chhuah tan a chin tun thleng a mi hlauhawm tak te hnenah chuan kal rawh u. Chu hnam chuan ram an sem thin a, an rap thlu bawk thin. An ram chu lui te chuan a sem der a ni. Khawvela awm zawng zawng leh leilung luah te u, tlangah te chhinchhiah nan tar chhuah hun a en rawh u, tawtawrawt an ham hmunah ngaithla rawh u, a ti a ni. Ti hian ka zuk hre thiam a. A thla zap ri hum hum ram Ethiopia rama luite ral a awm. Tuipuiah, tui chungah, luang lawngah te palai ho tirtu chu tiin a rawn sawi a, hei hi Lalpa in mihring a rawn hmang ta a ni. Chuan zualko chak tak te u tiin an au nawn leh a. Hnam sang thlerh thlawrh mam tak hnenah an chhuah tan a chin tun thleng mi hlauhawm tak te hnenah chuan kal rawh u tiin a au a. Chu zualko chak tak te hnena hnam sang thlerh thlawrh mam tak an chhuah tan a chin tun thleng mi hlauhawm tak te hnena kal tur a tih a te chu tute nge tih kha ti hian ka zuk hrethiam ta. Lungah chuan kum pinu in ti ta tlat mai nih chu hei a lo ngaih raih ri hle nain mahse kum pinu tin ka sawi mai nga. Kum pinu sawrkhar kha an rawn kal ta a, tichuan heta a rawn sawi ang chiah hian chu hnam chuan ram an sem thin a, an rak thlu bawk thin a tih ang chiah hian divide and rule policy hmang khan khawvel kha a rawn la a rawn la a, divide and rule policy rawn kalpui chiah anih kha maw? Chuan an ram chu luite chuan a sem dar a ni. Khawvela awm zawng zawng leh leilung luah te u, tlangah te chhinchhiah nan tar chhuah hun a en rawh u, tawtawrawt an ham hunah ngaithla rawh u a tia. Ih indona a rawn kal a, an hneh ram, an awp ramah khan anmahni chuan an ram flag kha an va tar thin a nih kha tiraw? Rawm tlanga chhinchhiah nan tar chu. Tichuan, an sipai ten hnehna tawtawrawt an ham lut thin tiraw? Chu chu lawm, tawtawrawt an ham hunah ngaithla rawh u tih chu tiang khan ka zuk man ta a nih chu maw? Nia, khawvela awm zawng zawng leh leilung luah te chuan chhinchhiahna an tar te leh an hnehna tawtawrawt te chu kan enin kan lo ngaithla zo ta vek mai. Tih khi ka zu hmu phawt a nih chu. Mahse kha chauh kha Lalpan a lak chhuah chhan a ni miah lo va. Lalpa ina a lak chhuah chhan tak ti turin an awp ram an hnih ramah te kha missionary na um zui zel hi lo nia. Kan ramah ngei pawh heta tuipuiah tui chunga tuipuiah tui chunga luang lawngah te palai ho tirtu chu ti a a sawi kha kan ramah ngei pawh kan lo tawng ta a. Wales missionary te an rawn kal khan chhim lamah an rawn kal hmasa anih kha maw? Tichuan an rawn kal dawnah khan luang lawng hmang loin mau pum an rawn hmang a. Ka buai reuh lutuk ang a ti nge luang lawng a ti sia mau pum in an lo kal daih sia kha ka tia mahse nia luang leh mau hi chu hei ih Thlah thuhmun a ni maw? Heti zawng khan ka zuk hre thiam ta. E, a dik thei reng kha ka ti leh anih chu maw? Tichuan, chu chu lawm thla ten thil hlu a chhuah chu kan hnenah khan enge an thil hlu chhuah chu an rawn ken kan tih chuan Lal Isua Krista chanchin min rawn hrilh alawm. Chu an thil hlu chhuah chu malsawmnaah khan a rawn sawi ta. Thla ten thil hlu a chhuah te a malsawmna dawngtu kan lo ni reng a. Chu thla in a thil hlu chhuah Lal Isua Krista chanchin chu min rawn hrilh ta a. Tikhan ka man ta nih chu maw? A fiah thin hle mai. Tichuan, hma sang tlang te thil duhawm ber te in, chatuan tlanga thil hlu te in a ti a ni. Hma sang tlang te thil duhawm ber leh chatuan tlanga thil hlu chu aia hlu awm leh ngai tawh loh tur Lal Isua Krista chanchin leh Lal amah Lal Isua Krista hi ni tiin ka zu man ve thung a nih chu maw. Leilung leh a chhunga thil hlu te in hnim buka awm a duhsakna in a rawn ti leh a ni. A ni leh hnim buka awm a chu tunge tih ka zawng a. Hmanah khan Lalpan Mosia hnena a inpuan dawnah khan Horeb tlangah khan hnim buk kang atangin Lalpan a bia a ni chu raw? Hnim buk a awm a chu tu dang mah lo ni hleinem, Lalpa Pathian a lo ni reng sia tikhan ka zu man ta nih chu. Hnim buk a awm a duhsakna in a tih chuan Lalpa Pathian duhsakna in a tihna angin ka zu chhiar ta a ni. Tichuan, malsawmna chu Joseph ho lu chungah lo awm rawh se, a unaute hnen ata a tihhran a chhih pah chuan a ti. A ropuina chu a bawng papiang hmasa ropuina ang a ni a, a ti kher a ni. A nih leh. Bawng papiang hmasa ropuina chu enge nih tih kha ka zu zawng hle anih chu. Exodus bung 13 chang 12 leh 13 kan chhiar leh lawk ang aw. Bung 13 chang 12 leh 13 ah hian chhul keu hmasa ber apiang leh inram piang thla hmasa ber apiang chu Lalpa tan in dah hrang zel tur a ni. A pa te chu Lalpa ta tur a ni ang. Sabengtung piang hmasa ber apiang chu biram lovin tlan tur a ni ang. In tlan duh lo erawh chuan a nghawng a nghawng in ti tliak tur a ni. Tin, in fate zing mipa piang hmasa ber apiang chu in tlan tur a ni, a ti. A ropuina chu a bawngpa piang hmasa ropuina a ni tih chu helai dan thu atang hian ka zuk man ta a nih chu maw. Bawngpa piang hmasa ber apiang chu Lalpa ta, a ti. Sabengtung piang hmasa ber chu biram nova tlan tur. Biram no Lalisua Krista entirna Sabengtung hi keimah nunah chuan Ephraim-a entirna a ni ve thung a nih chu maw? Chuan tlan ngei ngei tur ka tlan duh si loh chuan a nghawng ruh elh tliah tur. A nghawng ruh elh tliah a nih chuan a thi daih tawh, a dam zo miah lo tih kha ka zuk ngaihtuah thla ta a ni. Ka hau zet a nih chu, Ehe! Mihring hlui thihna a nih hi tiin ka zuk man ve tawp. A ropuina chu a bawng papiang nasa ropuina ang a ni a, a tih chuan mihring hlui thi tawh Lalpa Pathianina a neih zawh vek a nih avanga ropui a lo tih ve chauh kha a ni tih hi ka zuk hman ta a ni. A ki chu silichal ki ang a ni, chung chuan hnam tin a si ang kawl kil thlengin a tia. A ki chu silichal ki ang a tih hian Bible-ah hian ki hi engtin nge a sawi reng tih kha ka zuk thlen leh ta a nih chu maw. Tichuan Zakaria bung khat tlang 19 ah khan Juda te, Jerusalem te, Israel te hnawt darh tur khan bawng ki a pe anih kha maw a inlarna ah khan. Tichuan Jericho huan chim nan khan Biram pa ki a pe leh bawk anih kha tiraw? Ki a sawi zawng zawng zinga Ki ropui ber mai Silichal ki ang hi a lo pe reng tih kha ka zuk a ni. Chuan eng atan maw a pek kan tih chuan chung chuan hnam tin a siam kawl kil thlengin a ti, hnam tin sikna tur kawl kil thleng a sikna tur a ni tih kha a rawn sawi ta. Ephraim ho sang sawm te an ni a, Manasseh ho sang te an ni a ti a, a tia ni. Tichuan. Helai ka chhiar hian i khai aw. Tunah chuan khawngaihna chanchin tha huang chhungah chuan missionary hi a sing tel mai ni lo, a nuai nuaih tel tirh chhuahin an awm a. Lalpa leh Krista lalna rama siam turin theih pa tawp an chhuah a, a nuaih tel pawhin an siam zo lo. Mahse Lalpan mihring hlui thi tawh frame a a chinralh tawh vek tawh. A kaihthawh ni ah chuan nuaih tel a ngai tawh dawn reng reng lo, a sin tel chauh pawn Lalpa lungawi kum thu an su thleng phak tawh dawn a ni maw? Lalpa leh Krista lalna ram atan an siam phak tawh dawn a ni maw tih khan ka zuk ti ta nih chu maw? He Lalpa, chanchin tha hrilh let leh pawh hi min phal chak ve reng elaw ka tia ka thinlung chuan tikhan ka zuk zawt tawp a nih chu maw? Ti lutuk a. Tichuan, he ti laia i hrin khat ni ang u, i unauah min siam ve rawh tih ka thinlungin a sawi char char ṭum a mi ka harhna kha hlathlan khawm te bung hnih kha maw? Khati laiah khan ti hian a lo inziak a, i changriat aṭang hian ka rawn sawi thla leh mai ang aw. Ka duh tak aw chu ngai rawh a lo kal e, tlangah zuang tumin mualah a tual chai e a tia ni. I Lalsolomona ziah a nia tichuan Lalsolomona chu Israel te zawng zawng zinga lal ropui ber Lalpan a hnuah a aia lal ropui an awm tawh loh tur thu a sawi hial a hmaah pua aia lal ropui lo awm tawh lo a kha nia. Mihring mihrinna pawh hausakna tinrenga a thuam a nia chu mai piah lamah nula nalh thiau sangkhat neitu kha ni ta a ni tiraw? Chuti chung chung pawha a duh tak hmu zo lo kha a ni ta a ni. Tu Lal Solomon-a duh tak chu helaiah hian ka zuk hmu ta a. Ka duh tak aw chu ngai rawh a lo kal e, tlangah zuang tumin mualah a tual chai e, a ti a. Tlangah zuang tumin mualah a tual chai e tia Lal Solomon-an a sawi leh he ti laia ni chuna malsawmna ka rawn chhiar. Deuteronomy a mi kha hnam tin a si ang kawl kil thlengin tia a sawi thu thuhmun an sawi a ni. tih hi ka zu man ta a ni. Eng hmun mawn sawi kan tih chuan chanchin tha hrilh let lehna a tlang tin leh mual tin an hrut tawh tur mihring hlui ral tawh ina chanchin tha a hrilh let lehna tur kha a ni tih angin ka zuk man. A rawn chiang thin em? Chuan a ang saza emaw zuk tuai ngai rawh a ding reng kan bang phenah a rawn ti ta. Ka duh tak chuan a ang saza emaw zuk tuai a tihna chhan hi chu a thil hmuh theih a mi zuan zang leh mi ruan mi tuan tha tha entirna tur atan khan saza leh zuk tuai hi a hmang mai ang khan ka zuk hmu ta a ni. Ngai rawh a ding reng kan bang phenah a ti a. A ding reng kan bang phenah tia rawn hmanna chhan hi chu Lal Solomona hi Juda lal a nia, Juda tram a ding a ni. Engtin nge ka tih ang? Sinai tlang dan a ding a ni. A dawt leh ah chuan khawngaihna chanchin tha zintel te hnena tih lanna eng a ni tiraw? A dawt leh ah a duh tak a va au a, a hmuh ah hi chu Israel te ropuina thuthlunga Ephraim a tho leh tur kha nia mihring hlui chin ral tawh kha. Chu chu a duh tak a nih si vangin ngai rawh a ding reng kan bang phenah a tia. Israel te hnena tih lanna eng hian a lo dai dan si vangin kan bang phenah tiin Zentel te hnena tih lanna eng hi bang angin a rawn teh khin a ni tiangin ka man daih. Nia. A fiah hle mai a, i dawng fiah thin teh e. Sinai tlang dan atangin Israel te ropuina thuthlung kha a va hmu sia. A karah khan zintel te hnena tih lanna eng a ding a ding kha a hmu si a, chuvang chuan he ka duh tak Ephraim ah lo thawh chhuahna hun tur hi chu na hle na niang ti lo khan mawi tawkin a lo thup a, kan bang phenah ding a lo ti daih kha lo nia tikhan ka man a. Aw. A rawn duh kha tukverhah te chuan zawngdai kalh awngah a in lan e tia a ni. Tichuan heti lai zawngdai kalh hi ka man dan chu maw? Ih Tripura rama ih kai peng ho an inthawina kha an puithiam lo ni tawh Kristiana inlet leh si maw an puithiam Kristiana inlet leh si mi pahnih te atanga enge mi pahnih te ih Thusawi atanga ka man kha ni ta nih chu maw? Chuan chu mi pahnihte chu tunah chuan an boral tawh nghe nghe a, kha an bawl hmun kha a lim kha hmang khan an lo siam ta nih chu maw? Min chumi atang chuan ka zuk man ta nih chu maw? An maicham hi an siam dawnah an inthawi dawnah khan hawi zawng nei kher kher rem tur kha ni ta nih chu maw? Mahse hawi zawng chu a chhan an hre lo a, a hawi zawng tur kha an hre ringawt a, hawi zawng a neihna chhan kha an hre lo a nih chu maw? Chuan i a vang lah a A vang lam hi chei, a dung lam hi fit hnih vel a hlai maw? Kil mai khan an rem ta. Tichuan a lai takah khan phelsep i inchi hnih vel a hlai, fit hnih vel a sang hi A awnin an phun a nih chu maw? An thlak bawk a, hnah hring hei perh zeh ang hian hnah hring an zep a nih chu maw? A changin lehkha chaih chutah chuan an uai tir a, a changin an uai tir lo a nih chu maw? Chuan chu hmawlh te a chu phelsep an a awna an tih din a chu hmun thum chuan an suih pawr an suih pawr thlep thlep a nih chu maw? A chung berah la var, a dawtah la sen, a hnuai berah la dum khan an vet a nih chu maw? Tichuan, zawngdai kalin emaw, mal kalin emaw an hung chhuak thlap thin a nih chu. Tichuan, lung lian deuh emaw, thing lian deuh emaw bulah kher kher khan an rem thin a nih chu an maicham chu. A nih leh, ngati nge thing lian deuh emaw, lung lian deuh emaw bulah kher kher hian in rem a tia an zawh khan a chhang tha duh bik a, an ti ringawt a nih chu. Umm, a mak hle mai tawh. Tichuan a chhan kha an hre chuang lo a ni chu maw? Tichuan an in an an inthawina a an thil hlan te kha chu Mizo tena kan hlan thin ang tho kel tih te vawk tih te maw ar tih te ka ti ang kha a ni tho a ni a, a tur a zir khan maw ve tho a na. Tichuan ih puithiam chuan ih Tuaring Pathian tih ten an sawi thin a ni an mahni ve chuan maw? Pathian kha chuan puithiam chuan bawhhla kha eng nge an bawl hmuna an inthawina a thiam hla kha a rawn chham ta chu chu Mizo tawngin an rawn min rawn leh sak vek a nih chu maw? Nang lungpui mihring i ni a, ka nu leh pa dik tak lo chang la, nutling patling ni turin ka rawn ngen bawk che. Dinglam ka hawi chuan dinglam lo inphel se la, veilam ka hawi chuan veilam lo inphel rawh se. Keimah thiam pu thiam pi ka ni a, ka hma lo din tum suh ang che, a ti ta a ni. Chuvang chu nia heta Deuteronomy bung 32 chang 18 a pui thiam thiam hla kha Lalpa heti hi awm e ka tihna chhan kha he a thiam hla hi a ni ta nih chu maw? Tan an bawl hmun chu ka va hre ta nih chu maw? An bawl hmun lungpui lian deuh emaw thing lian deuh emaw bulah kher kher khan an ti thin tiraw? An an ti thin tia an sawi kha lungpui chu Lalpa Pathian hian a tir atang rengin amah intihkhin nan a hmang thin phawt a, Lal Isua Krista tihkhin nan kan hmang leh a hman leh a ni ta nih chu maw? Tichuan thing lian deuh kha chu ih kha Eden huanah khan huan lai takah khan nunna thing a awm a tia nih kha Genesis bung hnih changkuaah khan. Kha nunna thing entirna kha niin chu chu Lal Isua Krista entirna a ni tih angin keimahah chuan a fiah a nih chu maw? Tichuan, zawngdai kalin emaw, mal kalin emaw an hung chhuah thlap kha cross symbol tih angin ka zuk hmu ta a nih chu. Chuan, ih a awna an phuna hmun thuma an suih pawr kha Hla dum kha Lalpa Pathian laka thiam chang lo mihring kan nih entir na nia. La sen kha Lal Isua Krista Kraws thina thisena silfai kan nih entir na. La var kha Kraws thisena silfai kan nih tawh hnuah Lalpa lakah chuan dum kai reng reng lo sual kai lo ni tawh a Lalpa mitah min lo en tawh na entir na ang khan ka zuk hmu ta a ni. Chuan a changin lehkha cheih kha an dah thin a, a changin an dah lo thin a tih laia kha. Lalte pakhatna bungriat chang sawmthumah Lalpan i Solomona Solomona'n a temple a hlan khan Lalpa hnenah khan a tawngtai hla kha keimahah chuan a rawn mil chawt mai nih chu kan chhiar ang aw. Tin, i chhiahhlawh leh i mi Israel te hian he hmun lam hawia an tawngtai hunin an dilna te lo ngaihthlak sak thin ang che. A ni, i chenna hmun van an lo ngaithla langin, tin, lo ngaithlain ngaidam ang che tih khan a dil ta nih chu. Chu a dilna chu a pawm a ni tih a hnuah mumanga a hrilh leh vek kha maw? Chu ngei chu ni, Jerusalem lam hawiin an bawl hmun hi an rem a ni tih angin keimah chuan a awm ta. Tichuan Judaism-a kan awm lai khan kan tawngtai reng reng hian Jerusalem lam hawiin kan then thi thin reng a ni. Mi Israel te hian he mi hmun lam hawia an tawngtai hunin a ti. Keini pawh Josefa thlah Israel, Ephraim-a leh Manasseh te kan nih miau avangin kan bawl hmun kan rem ni a, Jerusalem lam hawi kherin kan lo rem ve thin reng mai a tih ang khan ka zuk man hlawl a nih chu maw? Tichuan, lehkha chaih hian he bawl hmun hian khawvel laili Ephraim-a leh Manasseh te tana Lalpan Jakob-a hmanga a ram lo dah tawh kha a thlawh thlenpui tur entirna ang khan ka zuk man ta a ni. Mahse, a chang hian an dah a, a changin an dah tawh si lohna chhan kha a thlawh thlenpui ngei dawn a ni. He lehkha chaih hian he ball hmun hi khawvel laili chu a la thlawh thlenpui dawn a ni tih entir nan an dah thin a. Mahse, tunah chuan chu a tum ram khawvel laili chuan he ball hmun hi rema a awm tak avangin lehkha chaih chu lo ngai tawh lo reng tiangin ka man. He malsawmna hi Ephraim-a leh Manasseh te chanvo, Josefa malsawmna kal tlanga Ephraim-a leh Manasseh te chanvo a nih zia ka zuk man takah chuan ka lawm ve lutuk a. Hun zawng zawng hriatfiahna Lalpan min pe phal hi ka lawm thlawt a nih chu maw? A dik chiah a lawmawm alawm. Kha kha malsawmna ropui ti a ka thinlunga a inprint ve dan chu ni ta ni enge ka zuk man fiah ve dan chu. A fiah khawp mai a ngaihnawm bawk e a chiang i dawng chiang thin a ngaihnawm lutuk thin e. Ka va lawm ve. Ei duh tawk leh phawt mai ang aw. Aw le. E hun tha deuh mai sermon ropui tak mai min rawn chhawp chhuah sak leh a ka lawm lutuk e Lalpan malsawm zel che rawh se. Aa kei pawh ka lawm lutuk e.